Awle, a hmasain he channel kal tlanga mi harsa zawk te tana luang chhuak thin mi inphal te chungah lawmthu kan sawi a ni a. Tun tumah hian lui lama a chet tlat dan atang te leh a sak hmelin a zir vang te pawh aniang chu chumi avanga. Sangha man lai he channel a lo en thin tu tena Pu Petera tih an hriat tak mai pual a luan chhuahna leh amah tanpui tu tena pawisa an pek hlanna hun kan hmang dawn a ni a, hei hi Pu Petera in a ni a. Kan sawi tak ang khan ama pual hian tun tumah chuan hun kan hmang dawn a ni. Chutih rual chuan he tanpuina inpek naah hian. Bawkbawn mantupa tanpuina leh thil pek hlanna hun pawh kan hmang tel dawn ang a, ani hi Pu Petera tanpuitu tena sum leh pai an rawn pek rualin Bawkbawn mantupa pocket money tur hi an rawn thawh tel leh a, chu chu tun tumah hian kan hlan dawn a, hei an pahnih hianin kan hlan dun dawn a ni. Helai hian Pu Petera nupui leh a fate an lo awm bawk a aw a tupa a nih chu tiang chuan chhungkaw member hi engzat nge nih e pahnih in nia chuan hemi in tupa hi chu a tel ve lo mi heta awm lo mi a tel ve lo mi han tih ah khan aw aw a nih tak chu aw awle. A hmasain tun tumah chuanin inkawmna hun te pawh kan nei ang a, chuan lawmthusawina hun te pawh kan hmang dawn a ni. Awle, tihianin hei Pu Petera te nen kan han thu tlar ta a, helaiah hianin a sirah hian bawkbawn mantupa pawh a awm a ni. Vawiinniah hianin mi thil phal te, mi inpe te, mite lainat thintute khanin anni pahnih hi He channel in lo en thin atang khan lainatna thinlung neiin thil pek in rawn hlan nawn leh a ni a, a vawi hnihna a ni ta a, a lawmawm khup mai a. Lawmthu hi han sawi kual deuh te pawh ngaiin kan hria a, tin keimah pawh hianin lawmthu sawi tur tam tak keimah pual pawhin ka nei a, chutah chuan mahnia kan program hmasa ti mai ila Bawkbawn Mantupa thil pek kan hlannaah khanin khami kal chhoah khanin lungsen lam atangin Pu Sangtea a rawn chhuk thla nal nal mai a, i viewers ka nia, subscriber ka ni bawk a, i thil tih hi ropui ka ti lutuk a mi rawn ti a, ka thil tih phei chu ni miah lo kha ka comment rawn chhanna thinah cheu khanin reply ah khanin in lo hmuh thin ka ring a, kei a thil tih a ni lo a, in zarah he channel min hlut sak a, chumi zarah leh mi in pe te zarah zawk a ni a, heng thil hi a thlen chhoh a chhan ni. Kan sawi tak ang khanin tanpuina hi Pu Petera te bawkbawn mantupa te pawh hian an dil miah lo a, Tin, kei pawhin ka dil sak lo a, khalai kha lo la en fuh lo te inawm palh takin tanpuina zawnga video siam kan ni lo a ni tih kha kan sawi ri hmasa phawt ang a. Chutah chuan Pu Sangtea rawn chhuk thla ah chuanin lut chho leh taila, ani chuanin i i thil tih hi ropui ka ti lutuk a, a rawn tih ni chuan ka sawi rik tak a kha. Khami lawmthu sawi nan khanin cheng zanga a tia min pe lui tlat mai ka duh lo a, amaherawhchu khatiang anga mi ina lawmthu sawi nan leh a channel a ngaihhlut avanga ih min han thil pek min han pe kha lo duh loh viau pawh kha thil theih a ni bik lo va, tin duh lo viau tur khan eng vak ka ni bik lo a, chuvang chuan lawm taka lo dawn kha ka tih tur niin ka hria a, ka lawm hle mai a, Pu Sangte chungah khanin lawmthu kan sawi a ni. Tin, mi lo bai bai rawh ti thin tute kha in awm nual a, mi engemaw zat in awm ta a, khang kha han hriat reng khi lo har riau mai a, a chhan chu Facebook te leh thil dang ah profile han in check chian theihna a ni chiah lo a YouTube hi chuvang chuanin tute nge an nih tih pawh kha ka lo chiang leh chiah tawh lo a, ah pakhat tun hnaia ka chian deuh chu hna lan atangin niin kan hria hna lan ah hming kha kan sawi anga a bak midang min lo bye bye rawh titu zawng zawng te kha kan bye bye vek bawk cheu a ni chuan. Lawmthu sawina dang keima pualin kan nei leh hrim hrim ang a, he channel hi a nihna takah chuanin charity fundraising puala siam a ni lo a, a awmzia chuan ih enge tanpuina dil tur ang zawngin an kal lo tihna a nih chu. Tichuanin fishing lampang te kan buaipui a, thianghlim taka sangha man te, len den te, nghakuai kam te, len khang zar lai te kan ti lang thin a ni. Chutah chuan Pathian remruat leh Pathianin he channel kal tang hian rawngbâwl a duh a niang chu tih turin hei tiang hianin charity lampang hawi zawngin Tun kar chhoah chuan kan han inher ta a ni a, chungte pawh chu Pathianin a mite kal tlangin hna a rawn thawk a ni mai a, chu chu kei lo dan theih a ni lo a, chuvang chuan tiang hian tanpuina te kan han inpe ta a ni a. Hetianga ka channel kal tlanga tanpuina inpek theihna dinhmun rawn her chhuah puitute hi Lalpan a let tam takin malsawm che u sela ka duh a, chutiang hawi zawnga kan kal chho ta pawh chu a lawmawm ka ti a, tin keimah pawh hi min chawi mawi a ni. Chuvang chuan min chawi mawitute chawi mawi let hi ka bat niin kan hria a, tun hunah hian chutiang anga channel min lo hlut saktute zawng zawng chungah chuan lawmthu kan sawi tak meuh a ni. Awle, khang kha lawmthu kan han sawi theih ni phawt ta sela, a bak thil dang lawmna tur tam tak a awm thei anga chulai chu kan sawi vek seng lo anih pawhin min lo hrethiam ta ula. Engkimah kan lawm a ni tih kha kan sawi ve hrim hrim bawk a ni. Tichuan an nite pawh hian lawmthu sawina te pawh an la nei chho ve anga, tun tumah chuan thil pek kan inhlan hmain inkawmna te kan han nei chho anga, hei Pu Petera pawh Pu Petera a nihna chhan te kan han sawi thuak thuak a ni chinah khanin Pu Petera tih hminga putna chhan hi a hma chuanin a sam hi buk khawp mai a, hmuihmul hi a sei a, tian a inzawm thla put mai a, chu chu sangha mana an che vel hi a zei hawi bawk si a, mah hi expert riau mai a, Petera ni a inhmeh dawn em mai tih tawngkam te comment a rawn awm chho a, chuta tang chuanin Pu Petera tih a ni ta. Engti kum vel tangin nge kha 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 hming kha i put ang le aw? I la hre thei em? Kum zat chiah ka hre Kum thum kum li Ah, kum thum. Kum thum bawr vel chu liam tawh tawh Kum thum, kum thum ni tawh. Kum thum bawr vel liam ta tang khan Pu Petera tih hming a pu ta a ni kha. A hming kha kan Len siam lai vel. Aw. A hming tak kha chu kan hria anga kawngka biangah khan a inziak a, kha kha hming tak a ni a, kan hmu tawh a. Tichuanin a piah hian bawkbawn man tupa tia kan hriat lar tak mai kha eh engvanga bawkbawn man tupa nge a nih tih lai kha ih zawhna tam khawp mai a, chu chu tun tum video ah hian description ah khanin engvanga bawkbawn man tupa nge a nih tih hriat theihna turin a link ka rawn dah a, video link kha kha in lo en ang a, chuta tang chuan bawkbawn man tupa rawn nih dan kha in lo hre thei dawn a ni tih kha kan sawi a ni. Description enna kha chu kan hre vek awm e, video title hnuaiah khan a awm kha han hmet zeuh ula. Tichuanin bawkbawn man tupa kan tih hi a hming pum te pawh kha in hre ve chakin kan hria a, mahse ka la ui khawp mai a, hming pum hi hre rih lo ila bawkbawn man tupa a nihna hi han vul rih sela ka duh khawp mai a, engpawh ni se tun tumah chuan ni e hei tanpuina a ni ang chu, khawngaihna thil pek te pawh a ni ang chu, chutianga dawn vawi hnihna chu a ni ta a, vawi hnihna ve ve an ni a Pu Petera nen hian. Chumi vang chuanin an hming pum te Pu Petera pawh kan han ti lang ta a, Bawkbawn Mantupa pawh hi han sawi ve sela, a hming Bawkbawn Mantupa hian a hming pum min han hrilh sela tha nge, i hming han sawi ve rawh le. Kobira. Aw, Kobira a ni e a hming chu. Chuan tihianin mic hi kan vuah a, nakina tul chuan kan la in pass kual mai ang a, an tawng hi ring tho tura ka ring a, ka ngai a, a chhan chu hei kan inthut hnaih viau a, hmun hla a ni lo a, an tawng ring deuh chuanin pass kual chiam ngai lo pawh khanin ih a hriat theih turah kan ngai a ni. Awle, kha comment tha tak tak mai mi inphal tak tak mai te in awm a, Pu Peter atan phei chuan in inhawng zau hle a ni tih kha chhiar tur tam tak comment ah khan a awm a ni kan video hmasa ah khanin. Chutah chuan Pu Petera hi hei tunlai hianin inah hian tawm deuh chawt mai niin kan hria a, chu chu enge a chhan tih te, tin eizawnna lamah hian eng ang dinhmunah nge an din tunlai tak hianin tih te an khawsak dinhmun te sawi hrehawm lo tur a ngai ila, eng pawh ni se hei kan inhre tlang a, kan inhre tlang tawh a, kan innel tawh a, tin khawngaihna te pawh kan dawng a ni a, chuvang chuanin sawi hrehawm tura ngai lo ta ila, chuvang chuan kan nihna te han insawi tir rawt rawt te phei chu lehlamah chuan then chuan in ngai thiam lo mai thei a, amaherawh chu an dinhmun hi kan hriat ama ka ngei atanga kan hriat pawh hi tulin kan hre ve a, Mizo pa a ni a tiang chuanin a sawi tur te chu a hre ve lutuk anga sawi loh tur te pawh a hria anga chulai chuanin amah hian amah ngei hianin min han sawi sak sela thain ka hria a, han sawi ve hrim hrim sela tunlaia an chhungkaw dinhmun te hriat kan hriat tur tul a a hriat te min han hrilh teh se. Keng mai rawh tikhan. May thla tir atang khanin dam lohna ka nei a, dam lohna lutuk ni loin ka ti nge sikserh ang chi deuh khan ka awm a, harsa lutuk si lo. ti mai ang eh damlo bet khum bet ni si lo ang khan ka awm a hnathawk thei si lo lui kal thei si lo khatiang khan a changa va kal zeuh a damlohna zanah silawng angin ka awm leh thin a khatiang khanin dinhmun ka ni ve a inhlawhna awm si lo a kan khawsak hi a har ve lutuk a ti mai ang inhlawhna a tla chawpin kan awm ve rawh ah naw naw a ni. Aw ni e, hei tunlai hianin kan hria anga sangha man video pawh len deng lai bik phei chu a en thei lo a ni kha kan hmu a, tuipui te pawh lian pung mai a suarhe road kan tih pu Peter a. Aw tikhanin kha an chanchin te Pu Peter khan an sawi a ni a, tun kar chho hianin len a den theih lo a, tui a lian a kan lo hmu ang a video hmasa te pawh khanin chuvang chuan an tan hianin an eizawnna ber len den kha a ni si a, len a den theih miau loh kha chuanin eizawnna a tawp a ni ringawt mai a, khawsak chu an har dawn hle niin an lang a, chumi ah tak chuanin hetiang hianin mi inphal te in rawn lang ta a, Pathian remruat a ni tih hi ka pawm a ni kei pawhin ka rilru in a hunah tak a timing ah tak mai in rawn lang chat mai a ni a ropui ka ti khawp mai a tin han sawi leh ta lawk ila thil pek rawn pe tu te hi an hming te pawh ka zawt kual nasa thin a mahse an sawi duh ngai lo a amaherawh chu an veng tal in address tal min hrilh rawh u khawngaihin keimah tan pawh khawi veng atangin nge he channel hi an lo en a tute hian nge ah Tanpuina te lo pe tih hi keimah hrim hrim leh ka hriat atan pawh hianin tulin kan hria chuvang chuan min hrilh ro kan ti thin a. Tichuan min hrilh thei hram a an address chu Pu Petera leh Bawkbawn Mantupa te tanpuitu Bawkbawn Mantupa tih khan kan sawi zel rih ang kan ui a chhan chu hei hi chu a special name a ni. Chuvang chuan khalai kha lo hrethiam ta ula. Tichuanin anni pahnih rawn tanpuitu te hi Zonuam, Zotlang atangin a ni, kan sawi sual palh hlauh mai, Zotlang atangin a nia chuan Tuikual atangin a ni bawk a, Chaltlang atangin an rawn tanpui bawk a, Dawrpui veng thar atangin a ni, hmun nga atangin a nia ka sawi kim em aw, eh Republic aw Republic pawh tele Republic leh Tuikual Chaltlang, Zotlang leh Dawrpui veng thar te a ni e. A Aizawl khawpui chhung atang vekin a ni a, a ropui khawp mai, a lawmawm khawp mai. Tin, a hmasa a tanpuina kan inhlanah khanin address kha kan sawi ta lo a, khawi khawi atangin nge ni ang tih lai kha chu ka hrek kim ta chiah lo a, khatah khan hmanhmawh deuh tak khan kan inhlan a nih vang khanin tin, anmahni lam khanin an address te an han sawi chiang duh lo ve bawk thin nen khan a buaithlakna chen kha a awm a, khalai khanin a hmasa rawn tanpuitute veng kan han sawi tel thei lo a, tuna kan han sawi tel thei lai te pawh hi thenkhat chuan comparison te an lo nei mai thei a, eng pawh ni sela hetianga thil pek rawn petu hrim hrim te leh pe lo pe lem lo te pawh he channel lo ngai hlu a, video te lo ngai hlu em em tu mi tam takin awm a ni, chuvang chuanin engkimah kan lawm a ni tih kha kan sawi nawn leh hrim hrim a ni e, thil sawi thiam a har khawp mai herin aiin live a thil han sawi hi a lo har riau mai a, chuvang chuan ka tawng te pawh hi enge hriatthiam ngai tam tak ngaihthlak mar ngai a awm ang a, chungah pawh chuanin in mi hriatthiamna kan dil leh bawk a ni e. Awle, tikhan kan sawi tur tlang lawn ni a lang te chu kan han sawi ta a, sawi zawh vek sen pawh niin a lang lo a, chuvang chuanin kan duh tawk mai ang a, thu hma a ni khang kha. Tunah chuan kan inkawm chho nawk nawk tawh dawn ni ti hianin i Pu Petera hi zawhna kan zawt leh lawk cheng a, ti hianin len den ringawt mai hianin ei inzawng tihna a ni ber ta a, chuvang chuanin in hma hun tur te han ngaihtuah hian engtin nge kum lamah te pawh in lo upa chho ve zel a, khawsak hi in rel chhoh zel ang tih te pawh hian rilru a awle hei kan video a buai tlat mai a, kan GoPro hianin GoPro hianin a la rei thei tlat lo mai a, minute thum pawh hi la thei lo a ni. Chu chu a tawp zel mai a, kan inkawmna te a lak loh a, a chat lak a tikhanin ih problem kan nei a, chuvang chuan kan duh angin hun kan hmang thei dawn lo a, sawi tur tam tak sawi chhoh te a chak awm a, tin Pu Petera te khawsak dan te pawh kha kha kan han sawi ri thuak thuak a, mahse engmah kan inchhang hman dawn lovin a lang a, kan program hi kan camera lampang over heat zing lutuk avangin a su kuk tlat mai a, hei hi tui a tla tawh kha a nia. Tui a tlak vang kha nge an dawn ni tiang hianin awm a ching a, video dangah pawh khanin ka tawng rang thin a, i tawng rang lutuk a te pawh min ti zeuh zeuh then then chuanin kha pawh kha a over heat hma ka tawng vat vat a ngai thin a, chuvang chuanin ih rang deuh deuh khan ka tawng thin a, tawng ran lutuk te hian sawi tur te pawh theihnghilh a awl a, confi pawh har khawp mai tun tumah pawh hianin Kan buai deuh nak mai hei. Chuvang chuanin min hriatthiam a ngai maiin kan hria a, tihianin thil pek kan inhlan mai dawn a, sawi tur tam tak han sawi chhoh tur a awm nual mai a, tin bawkbawn man tupa chungchangah te pawh hian mahse kan sawi vek seng lo a ni, kan camera in a zir awle hei hi. Petera puala thil pek an pek pawisa a ni a tihianin kan ding lo mai ang a hei camera man kan nei lo a chuvang chuan thu chung hianin kan inhlan ang a kan din chuan kan lang lo palh ang e kan lu te lo cut palh ang thu chung hianin kan inhlan mai ang a tihianin pu Petera hi ah mi inphal tena thil pek an pek che u hi ah lawm takin an aiawhin ka hlan a che. Aw. Ka lawm e. Aw. Cheng sang sarih a ni. Pu Petera te hian. Sang sarih zanga a ni. Cheng sang sarih zanga. Mi thil phal tena tanpuina tanpuina duhsakna min hlan zawng zawng ah in za vaiin a let tam takin Lalpan malsawm cheu rawh se. Awle ka lawmpui lutuk a kei pawhin kan lawmpui vek ka ring e ih kan camera in a zir loh vangin ih kan tawng thui ngam lo a ani pawn lawmthu pawh a sawi thui ngam dawn lo ni tin bawkbawn man tupa kan hlan leh zuai ang tawp leh hman hmain bawkbawn man tupa pual hianin cheng sang hnih a rawn lut ve leh a ni a lawmawm khawp mai inche mai ila. Ka lo lawm e aw bye bye. Ka pu ka lo lawm e aw bye bye. Awle tikhanin thil pek pe tu te kha nula te tlangval te tin nu leh pa te pawh kan awm bawk a a lawmawm khawp mai Mizoram pawn atang te pawhin Arunachal lam atang te pawhin thil pek te kha rawn pe tawh bawk a a lawmawm tak zet a ni khang zawng zawngah khanin lawmthu kan sawi ni mai rawh se. Aw hei hi Pu Peterana vawiina sangha a va man a ni a hei len a va deng a ngha ngiai te ngha ṭi ṭawt te a ni a ngha ler leh ngha ek bak leh ngha thap kan tih te an awm a heng hi hei kan camera chiang kuang lo a a kan han nghak dai a tichuanin kan video tawp tawh hnuah a dai deuh ta maw tih kan han la tha leh a ni a Pu Petera hianin Nghatri ṭawt khu han keng lang teh se nghatri ṭawt engtin nge nghatri ṭawt a awm tih kha aw hei hi nghatri ṭawt a ni a tikhan aw hei nghatri ṭawt a ni a hnuai lampang te kha tin a pang parh neih dan te kha khawmaw a mei thla an awm dan te kha i kut khan hliah tam lo zawngin aw hei hi nghatri ṭawt a ni a tichuan ih aw a anpui deuh nghangiai nghangiai hi chu kan hre fo tawh ang a kha kan lo hmu tam tawh ang a chuan nghathap han ti lang leh teh se nghathap nghathap hi engtin nge awm tih hriat chian nan. Aw aw hei hi nghathap a ni a khaw hei hi nghathap a ni a hei hei hi a lu ah hian lung te a awm thin a ni chuan ih khumi nghaler khu an ti lang leh la aw hei hi nghaler a ni a sangha dang a la awm em Aw nghai bak hi chu kan hmu fo tawh ang a hei hi ni chuan Pu Petera hianin ka sawi bakah khanin eng emaw han sawi fiah duh deuh te a nei em ka sawi fiah loh deuh te awm em awm lem lo maw nghathap chungchangah khan nghathap kha chiang deuh khan an keng leh teh khawmaw a lian deuh a lian deuh te awm em a lian deuh ka man ka man tam lo hrim hrim a aw heng hi nghathap lungte pahnih awm sai lung var kan tiang chi ho kha pahnih awm um um a chiang e tikhanin e tikhan engtin nge tih dawn kha kha pu Peter alu ka pai anga ui chaw a ni mai ni lo e sangha kha a vah dang ho kha Hei chu ka zuar anga a then ka ei ang. Aw, awle awle a lawm awm e. Aw, tikhanin kha kha Pu Petera te ina kan hun hman theih chu ni mai teh sek. Awle, kan lawm lutuk e kan kal phawt mai ange. In sa vaiin bai bai zawk ila. Awle. Aw hei, bawkbawn man tupa ina pa zu ko a kawngpuiah a koh chhuak a ni lawm ve khawp mai hei an inhlan dawn a ni an thil pek dawn te. Aw, e kha a lawmawm khawp mai tiraw? Nia, i fapa in khawngaih tu nei a. Nangmahni kha in tlanpui a, kan lawm hle mai. E. Hmeichhe te kan hmu bawk sia hei. Aw. Nangni pawh in khawngaih bawk sia maw? A tha hle mai. Aw. E. Kan lawm e. Ni e. Chuan hmanni khanin hei kan tih lanna chhan pawh hi a pa khanin lawmthu sawi kha a duh a. I kan hmanhmawh lutuk a, lawmthu kha sawi hman lo a, vawinia hianin a hran pa taka lawmthu han sawina hun han siam sak lawk a duh a, mahse tawng hin thiam lo vangin tikhan kha a sawi chun deuh mai a, i sawi tha leh duh em? Kha hei mic hi keng rawh le, mic hi keng la. Hei keini chu kan hmeh te a nia, ka pawh ho te hian min tlanpui a, kan hlawm hle mai a, chu len deng te len zar te kan thiam bawk a, Tikhanin kan ei zawng ta a ni keini chu engmahna kan thiam si lo a, inhlawhna pawh ka thiam ka thei bawk si lo a, ka thain a na bawk sia, mi henah khan inhlawh fak ka thei lo a, len ka zar ta a ni tikhanin kan ei ve ta a ni a, engmah thawh tur kan nei bawk si lo a hei tukin chu tlai ka dawng ve chu a tha hle mai, ka hlawm hle mai a ni nangmahni tanah inzar. Awle e. Ka lo lo bye bye. Oh, an ni pawh an lo mutuk e awle in chibai e awle. Oh. Kan camera hi kan camera hi a chiang kuan lo vangin mumal takin video kan la thei lo a kan ti thut thut mai a thlir tute pawn min hriat thiam angai ni kha kha an lawm thu han sawi thiam ve dan chu a ni mai a awle thlir tu zawng zawng te video min lo ngaihhlut sak a lo en thin tute zawng zawng chungah khanin lawm thu kan sawi nawn leh a ni e. A pawi ka ti hle mai a kha tun tum chu screen ah khan ka rawn ziak lang a, microphone kha a letling zawiin ka lo vuah vu mai si a, ka hre chhuak thei bawk si lo chuvang chuan sound kha zawi ta a ni a. Bawkbawn man tupa kha han kawm kual te pawh ka duh viau mai a, mahse kha GoPro kha a over heat reng mai bawk si a, thei leh thei lo khan tikhan kan han cover hram hram a ni a, kan nghak dai a tichuanin kan ti leh thin kha a ni a, chuvang chuan. Duh ang khanin a inkawm hman lo a, bawkbawn man tupa kha tun hmain len thar i nei tawh ngai em? ka ti a, vawi khat mah len thar hi ka la nei ngai lo reng reng a ti a, a nih leh i len hmasa kha khawi mi nge ka ti a, a bung a nih kha mi ta cheng za ngaiin ka lei a a hlui a ti a, kan ngaihtuah let a a len kha tawp deuh mai kha nia ka mitthla thei a, chutiang chu nia tuna len thar an nei ta in han lei sak ta hi a lawm dan tur hi ka ti a, ih. Keinina bike thar kan nei ang te hi a ni hial dawn a ni. Chuvang chuanin khawvela a thil thar la neih ngai loh kha a nei a ni. A lawm dawn lutuk chu chu kan sawi ri leh hram a ni. Awle, ama tawngka atanga hriat chak awm tak tak te hre thei ta lem lo mah ila, ni dangah hun tha te kan la nei leh a nih chuanin chiang zawk te pawn kan la inkawm leh thei tur a ngai ila. Video min lo en sak tute zawng zawng chunga lawmthu kan sawi tak meuh a ni e.